Russia chuan Indopui pahnihna hun laia Hitler-a sipai, Nazi hote tuktlawma an awm ni, May ni kuaah ropui takin Victory Day an lawm a. Hei hi Russian hnamte mahni ram leh hnam chhanna tura ram hmangaihna thinlung pute an chhan harhna tiin Great Patriotic Day a puangin kum tin maiin ropui takin May ni kuaah piangin Victory Day tiin Moscow khawpuiah an lawm mup mup thin a. Kumin 2022 ah pawh Ukraine tuktlawma a awm hman ngeina turin a siruk lahin chhim thlipui leh telphawk thli iangin Ukraine an beih ngawrh phah tih a ni. A bikin Crimea leh Black Sea tuipui atangin Ukraine ram chhak lam Donbas region chu lak a thunun ngei tumin a bei ngawrh zual sauh a. Mariupol khawpui phei chu April ni 23 khan tuktlawm hman angin President Vladimir Putin ngei pawhin a sawi a, mahse vawiin thlengin Mariupol hi an la thunun famkim lo a ni. Vawiinah Kremlin thupuangtu Dmitry Peskov chuan Western ram a bikin US, UK leh NATO ram ten Ukraine ralthuam leh sum hmanga an tanpui nasat avangin an thil tum a hlawhtling thuai lo tih an pawm thu sawiin an thil tum erawh tihhlawhtlin ngei an tum tih a sawi. The New York Times chanchinbu in US intelligence ten Ukraine sipai te chu Russian sipai hotu lawk general thahna turin leh indona kawngah nasa takin an tanpuiin thuruk an rual ruk thin tih a sawi chu Dmitry Peskov chuan a theih chin chinah thleng lo tura ven a ni ang a ti. Ukraine sipai te hian Russia sipai hotu lawk zual general pariat lai an kap hlum tawh tih a ni. Moscow hian Kiev khawpui a lak theih loh hnuah chhim lam khawpui pakhat Kherson city chauh a la thunun thei a, tunah Mariupol khawpui hi lak ngei a tum ruh hle a ni. Mariupol-a Azovstal Iron and Steel Works plant-ah chuan Ukraine sipai huaisen leh ralhrat Azov Battalion tih a sawi mai thin. Ukraine National Guard mi 2000 chuang leh civilian 1000 vel la awmin heng civilian te hi tunkarah 300 chuang chu UN leh Red Cross Society hmalakna angin hmun himah sawn chhuah an ni tawh a, Ukraine sipai hliam 500 chuang te erawh hmun himah sawn chhuah an nih ve thu tarlan a ni lo. Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan UN Chief Antonio Guterres hnenah mipui leh hliam tuar te chu hmun hima sawn chhuah an nih theih nana theihtawpa hma la zel turin a ngen thar leh a ni. Russia chuan Mariupol hi thunun ngei tumin a sipai te bakah Donetsk region a hel ho te leh The Wagner Group private sipai mercenaries te lian Azov Battalion ho te chu ṭingmit dial ngei tumin an bei mek a ni. Russia chuan thlawhna leh missile leh rocket nen Azovstal steel plant hmun vel hi an bei nasa hle tih a ni. Fob McKenzie, McKenzie Intelligence hotupa chuan Mariupol Azovstal iron plant beih nan April ni 29 khan Russia chuan thermobaric bomb a hmang niin Sky News a hrilh. Thermobaric bomb hian a puah darh hnu lawkah oxygen khawih danglamin boruak lum uchuak lut tak siamin high temperature a siam vak avangin a bula awm te tan reilo te ah boruak tlachhama thih theihna a ni. McKenzie chuan heng bomb hman phal loh hi satellite data atanga uluk taka zir chianin hman ngei niin a lang a ti. Azovstal steel plant lei hnuai tunnel-ah hian Azov Battalion leh civilian 3000 vel la awmin an sawi a, Azov Battalion te hian Russian sipai te kuta inpek luh surrender mai an duh bik lo a ni. Azov Battalion Commander Denis Prokopenko chuan video hmangin thuchah a thawn chhuahah chuan Russia sipai te chuan an tam hneh tawh angin a sawi a, lu chhum ban chhum huamin thisen far tawp thlenga inbeihna a ni tiin an sipai te chuan pasal tha saisawm kap superhero efforts turin theihtawpin tha thlah lovin ṭan an la khawh zui zel a ni, a ti. Azov Battalion Deputy Commander Captain Sviatoslav Palamar chuan ni thum chhung chu hmelma ten hnai takah Azovstal steel plant hmun chu an rawn hual hnai ta. Indona rothap leh thisen luanna chu a inṭan mek a, inbeihna chu a kal mek reng a ni. Russia chuan an thutiam hlen lovin civilian hote hruai chhuahna tur an ti khaihlak zo tawh a ni tiin video in a rawn sawi a. International community leh President Zelensky chu a theihtawpa civilians leh hliam tuar mekte hruai chhuah dan ngaihtuah zel turin a ngen a ni. Mariupol Azovstal Iron and Steel Plant hmuna inbeihna hian a vawr tawp a thleng mek a ngaih niin Mariupol Mayor chuan sipaite nen phone pawhin inbiak pawh zui theih a ni ta lo a ti hial. Mariupol khawpuia Donetsk Academic Regional Drama Theatre chu March thlaah Russia-in a bawm khan thi 300 chuang an awm tih a ni a. AP News chuan chhui chiangin damkhaw chhuak mi 23 te biangbiakna neiin a lo berah mi 600 thi tling tura ngaih an ni. The Institute for Study of War think tank chuan tunah chuan a vawikhat nan Russia sipai te chuan Azovstal hmuna beihpui chu ngawrh takin an chhuah mek a, an hmasawn dan leh thlen chin a hriat loh a ti. Nimin nilai ni a Mariupol khawpui hualbeh civilian 344 te chu hmun himah hruai chhuah an ni. Heti lai hian Ukraine sipai thupuangtu chuan Mykolaiv leh Kherson regions ah te chuan Russia sipai te lo dang kirin Donetsk leh Luhansk regions ah chuan Russian sipai te beihna vawi 11 an lo chhang letin um kir niin an insawi a. Mariupol hmuna Ukraine military unit te chu rawt chimi rawt thak an tum mek a ni an ti. Euronews chuan Cherkassy, Dnipro, Zaporizhzhia khua te chu missile a kah niin darkar 24 chhungin mi panga thiin a lo berah hliam 27 chuang an awm an ti. Vawiinah German President Frank-Walter Steinmeier chuan phone in President Zelensky biain Russian chim awm taka a beihna huaisen taka an lo do let chu an thlawp tlat tih a hrilh. AFP News chuan Zelensky hian German Chancellor Olaf Scholz leh President Steinmeier te chu Ukraine zin turin a sawm a ti. Kremlin thupuangtu Dmitry Peskov chuan civilian hmun him lama sawn chhuah an nih theih nan vawiin atanga tunkar inrinni May ninga atanga ni sarih thlengin sipai te beihpui chhuah tih lailawk ti tawp lailawk a ni ang a ti. Russia chuan May ni kua hian Moscow ah indopui pahnihna a hnehna an chan hriat rengna ni Victory Day ropui takin lawm tumin a inbuatsaih chho mup mup reng a, chumi hunah chuan Ukrainian sipai an man khawm prisoners of war te chu mipui hmuh turin an inlantir parade dawn niin an sawi a. He Victory Day ah hian President Putin chuan thu sawiin Ukraine dona thu a puan chhuah an ring a ni. Putin hian Ukraine a beih hi indona war angin a sawi ngai lova, special military operation tiin an sawi mai a, hemi thlawp lo leh sawiseltu chu tu pawh ni se kum riat thlenga jail tan tir theih dan te an lower house parliament chuan a lo siam tawh bawk. Xinhua News chuan Moscow khawpuia Red Square hmuna Victory Day lawmna ah hi Russia chuan mi singkhat sangkhat telin ralthuam chi hrang hrang 31 leh indo thlawhna 77 ten a entir anga nuclear indona rapthlak chhiat vekna Doomsday lo awm thut pawha command post atanga nuclear bomb phurtu tura ruahman Russian Thlawhna lian turu zet MiG-29 jet fighters pahnihin rawn vengin Moscow khawpui chungah an thlawk vel ang. Indo thlawhna 77 kher ruat chhan hi Indopui pahnihna kum 77 kal ta ami hriat rengna champha vawi 77 na avang a ni, a ti. Chu loh leh ah chuan MiG-29 MT jet fighters pariat chuan tuna Russia in Ukraine a runna a an sipai te chhinchhiahna Z tih chu indona ah Russian sipai te an thlawp zia a entir nan Z angin boruakah murvate angin an thlawk leu kual vel bawk ang. Russia khawpui hrang hrang 28 ah he Victory Day parade hi sipai singruk sanga zetin an nei anga ralthuam chi hrang hrang 2400 entir a ni dawn a ni. Ukraine President Zelensky adviser Oleksiy Arestovych chuan May ni kua thawh tan ni ah Russia chuan chuti teh vakin hnehna puan tur thu hla a neih a ring lo. Russian Foreign Ministry thupuangtu Maria Zakharova chuan Azov Battalion an tih zingah foreign fighters awm nualin Israeli mercenaries te pawh an tel tiin a sawi. Hei hi tun hnaia Israel Prime Minister Naftali Bennett leh Israel Foreign Minister Lapid ten Russian Foreign Minister Sergei Lavrov-a'n Nazi hotupa Hitler kha Juda thisen kai tia a sawi chungchanga an thinrim zia leh huat zia leh Russia in ngaihdam dil tura an phutna a chhan letna a ngaih a ni. Heti lai hian Ukraine Armed Forces Joint Chiefs of Staff Valery Zaluzhny chuan US Army General Chairman of Joint Military Chief of Staff Mark Milley nen an inbiak hnuah Russia chuan cruise missile hmangin Ukraine an kap nasa tih sawiin tunah chuan kan sipaiten multiple launch rocket system chu Russian cruise missile laka inven nan kan mamawh a ni tiin Heng M142 HIMAR High Mobility Artillery Rocket System leh M270 MLSR te chu an tangkai hle ang, a ti. Russia hian Ukraine hi a la bei ngurin West ram ten ralthuam an pek an phur luhna hmun Lviv khawpuia power electricity stations pali leh oil depots a bomb sak a, a kang nasa hle a ni. Tin, Ukraine chhak lam Donbas region-a Kramatorsk khawpui pawh missile-in an kap a, Donetsk region Governor Pavlo Kyrylenko chuan a lo berah mi 25 an hliam a ti. Kramatorsk mayor chuan naupang school, kindergarten te pawh an bawm chhe viau a ti. Thla kal ta khan Kramatorsk railway station chu missile a kah a nih avangin mi 55 chuang thiin hliam 84 an awm bawk a ni. Russia in Finland leh Sweden a tih thaih. Sweden leh Finland ram te chu Russia in a ram thenawm Ukraine a runa a beih tak chiam avangin an ngaih a ngam thei ta ngang lova, Cold War vanglai zawng zawngin indopui pahnihna hnu lamah zawl bik nei lo neutral status angin awm thin mah se, vawiinah chuan hlauhthawn neiin Russia chuan Ukraine ram ang maiin engtik ni ah emaw chuan a run ve thut duh mai ang tih ringin NATO zawm ve law law a, US nuclear thlazar hnuaia awm tha in an hre tawh a, mipui ngaihdan lakna ah pawh NATO zawm duhtu te chu 60 leh 75 inkar a nih tak avangin May ni 15 atanga ni 20 inkarah Sweden leh Finland chuan NATO zawm turin thutlukna an siam fel rin a ni a. US, France, Canada, Britain leh Germany te chuan NATO zawm turin an thlawp tur an sawi tawh a ni. Hetih lai hian Russia chuan a lo awp thin Finland ramin NATO a zawm a duh lo hle a, Sweden leh Finland ten NATO an zawm vaih chuan ramri ah nuclear ralthuam an chhawp nghal dawn tiin an vau zui a, hei hian Swedish leh Finnish mipuite mut a ti tui thei mawlh tawh lo a ni. AFP News chuan nimin May nili zing lam dar 10:40 local time-ah Russia sipai thlawhna helicopter ral tu thei Mi-17 chuan Finland ram chhung boruak kilometre li atanga kilometre nga vel rawn thlawk lutin Finland chuan a lawm lo hle a ti. Hetianga Finland boruak airspace dan lova Russian sipai helicopter rawn thlawk lut hi kuminah a vawi hnihna a ni tawh a. February ni 24 a Ukraine a run hnu April ni riatah Finland ram chhung boruak hi Russia civilian thlawhna sipai ta chuan a lo thlawk lut tawh bawk a ni. Military experts leh analysts te chuan Sweden leh Finland ram ten NATO an zawm vaih chuan Russia chuan cyber attack hmangin a beih zui nghal an ring a ni. Finnish President Sauli Niinistö chuan May ni 12 ah a mimal ngaihdan a puang ang. Finnish Prime Minister Sanna Marin chuan Sweden nen NATO zawm tura dilna an theh luh hunah a rang lama NATO in a lo ngaihtuah a, an pawm thuai a beisei a ni. Helsinki hian Nordic ram hruaitu te chu Copenhagen khawpuiah ruanin thutlukna mumal tak siam thuai an tum a ni. Finland ram hi Russia chuan kum 800 zet lo awp tawhin kum 1917 ah Russia atanga independence hmu an ni. Sweden sorkar chuan thutlukna hi May ni 13 ah an siam rin a ni a, Stockholm chuan NATO hruaitu ram US leh Canada te chu tun karah thil awm dan khun khan takin a sawipui ang. Russian lawmaker chuan Finland thil tih dan chu anmahni intihchhiatna tur leh chhiatna rapthlak, terrible tragedy, tak thlen tirna tur a ni, a ti. Finnish leh Danish mipui te hi tun hmaa Vikings ho thlah te an ni a, Europe ram hrang hrangah Vikings thlah ho te kha an awm darh a, UK ah tam tak an awm bawk. Sweden ram boruak Baltic Sea tuipui bul Gotland thliarkar chungah Russia indo thlawhna pali te chu March thla khan an lo thlawk lut tawh a, kar kalta zir tawp ni khan Russian spy plane enthlakna thlawhna chuan Sweden ramri kanin chhim lama Swedish naval base a lo hrut kual vel tawh bawk. Finland leh Russia hian ramri mel 130 zeta sei an nei a ni. Jens Stoltenberg NATO Secretary General chuan Sweden leh Finland in NATO zawm an duh phawt chuan lawm takin kan lo pawmin kuangkuah dawn a ni. Democracy puitling ram leh an sipai te pawh NATO standard anga awm NATO thawhpui tha ram an ni. Kan training hova kawng hrang hrangin kan thawk ho thin a ni, a ti. British Defence Secretary Ben Wallace chuan Finland rama NATO War Games neihnaah Sweden leh Finland ram ten NATO la zawm chiah lo mah se Moscow in a beih chuan an tanpui tur thu a sawi. British sipai Queen Royal Hussars Brigade atangin Challenger 2 tanks rual te chuan Finnish Armour Brigade, American Latvian leh Estonian ho te nen Russia in a beih thut theihna laka lo inven dan tur te an zir ho a, he indo nunchan zir hona Aero 22 tih Niinisalo Finland rama neih mek Joint Expeditionary Force War Game hian May ni 13 thleng a awh ang. Aero 22 War Game-ah hian NATO sipai sing tel an tel a ni. Challenger 2 tank hi pound mak ta duai liman niin ton 65 zeta rit third generation weapon system a ni a, Soviet Union ral do nana siam kha a ni. Sweden Foreign Minister Ann Linde chuan niminah Washington-ah US Secretary of State Antony Blinken a hmu a, Blinken chuan US in Sweden chu Russia in a khawih vaih chuan venhim lo tiamin The Guardian UK chanchinbu chuan a ziak. Antony Blinken chuan eng ang takin nge US in tanpuina leh venhimna pek a chhan tum dan a sawi lang lova, Blinken chuan NATO full member an nih chuan NATO Articles Number 5 na angin venhimna pumhlum, concrete security, an chang dawn tih a hrilh a ni. Ann Linde hian Canada ram tlawhin NATO an zawm duh dan te chu Canada ram hruaitute a sawipui ang. Russia chuan Moscow-a Denmark Embassy-a thawktu diplomats pasarih an hnawtchhuak tih Danish Minister Jeppe Kofod chuan a sawi a, hei hi Copenhagen-in Russian palai anga awm intelligence 15 zet a lo hnawhchhuah tawhna chhanletna leh thungrulhna a ni. Denmark hian Russia thiltih dan hi nasa taka sawisel leh duh lovin Ukraine hnenah tanpuina ralthuam a thawn lut nual tawh a ni. Vawiinah Poland leh Sweden ram te chuan Poland khawpui Warsaw-a National Stadium-ah Ukraine tanpuina turin International Donors Conference an huaihawt a, Polish Prime Minister leh Swedish Prime Minister te telin EU Commission leh EC Council President te pawh an tel. Ukraine President Zelensky chuan video link-in thuchah a sawi. Hei hi ralthuam lam tanpuina ai mahin khawvel chu Ukraine mipuite mamawh humanitarian needs tanpui pekna tura ngenna lam a hawi tur a ni ang. EU Commission President Ursula von der Leyen chuan Euro makta duai 200 lai Ukraine pek a ni, a ti. France 24 News chuan Vawiina Ukraine ram tanpuina tura buatsaih Euro tluk leh ding awn ruk chuang sum hmuh a ni, a ti. April ni kua khan Stand Up For Ukraine tihah Euro tluk leh ding awn kua zet tanpuina khawn sak an lo ni tawh bawk a ni. British sorkar chuan Ukrainian mipuite tanpuina turin pound maktaduai 45 a pe thar a, heng sum tam ber hi buaina nasat zualna hmun conflict zone-a UN agencies hnuaia hna thawktute hman tur te leh tanpuina sem tur atan a ni ang. Sky News chuan hliam tuar mek leh damlo mi nuai hnih sing hnih te tan damdawi bur packs nuai thum sing riat a tel a ti. British sorkar chuan tun maiah Ukrainian mipui maktaduai 16 awmin maktaduai nga chuan EU ram hrang hrang himna turin an tlan lut tawh a ni a ti. Belarus in war game a nei tan dawn. British Defence Ministry chuan Russia sangawi zawn pui ber Belarus ram chuan tunkar chhowa Indonun chan war game a tan dawn a, hei hi leilama Russia sipai te thawhpui leh tanpui tu tur an ni thei ang a ti. Ukraine hmarlam leh chhimlam beihna remchang a ni thei dawn a ni. Belarusian President Alexander Lukashenko leh President Putin hi tang duhna sam inphiar zawm tlat an ni. President Lukashenko hian an ram chhunga Russia sipai te chet vel phal sakin Ukraine ram thlanglam Lviv hmun beihna ah pawh a ram leilung a hman tir a, Russia sipai ten missile hmangin Ukraine an kap thin a ni. President Lukashenko chuan a tul chuan Russian nuclear ralthuam te chu Belarus lamah bun leh dah an phalsak thu a lo sawi tawh bawk. EU ram 27 in Russian oil lei an khap dawn ta. EU ram 27 te chuan Russia atanga tui al thei crude oil lak luh leh lei khap bur tiin Russia hremna tur paruk na siamin thu an ti tu thara khawvela oil man a to chho ngal ani. Russia lawmaker pakhat erawh chuan chutianga oil lei khapna awm tur chu nui zatin kan tui al thei lei lo ma ula a pui hauh love ramdang atangin to zawkin in lei dawn tho a ti khum ani. EU ram hian oil leh energy gas hi Russia atangin za 60 dawn an chalu ta anin nga na ber ani. Tuna EU ram then khat phei chu za 10 dawn Russian oil and gas a in ngat an oma Hungary leh Slovakia ram phei chu he EU ram ten Russian oil lei an khap na tura ngaina thiam na an dil to ani. EU ram 27 an in lungrual zel thei dawnem a hriat lo. Ukraine Foreign Minister chuan EU ram thutluk na chu an lawm hle ti a sawi. Hungarian Foreign Minister chuan keini chuan EU in Russian oil lei khap hi kan pawm ve lo. Hungary economy din hmun ati chevekang he oil embargo hian Hungary ram ngaina thiam na anei chuan kan pawm theiang ati. Remna siam mai a harsa dawn ni in alang. USA Today chuan President Zelensky chuan Ukraine ram chhunga Russian sipai te an awm chhung chuan inremna tura thutlung ziak a tum lo bur ati. Zelensky hian The Wall Street Journal hnena an sipai te chuan Russian sipai te an um kirin an hnung tawlh tir niin a hrilh a. Ukraine sipai te chu ralthuam tha zawka thuam an nih chuan hmalam panin an kal thei dawn ani ati. Russia hian Crimea leh Donbas region a Luhansk leh Donetsk Republics pahnih te hi chuti maiin Ukraine kuta pek let a tum dawnin a lang lo ani. Heti lai hian Russian Defense Minister General Sergei Shoigu chuan West ram ten ralthuama Ukraine an chanpuina leh an thon luhna chu ti tawp an duh tih sawiin a tul chuan ralthuam phurhna lawnglian leh thlawhna thlengin military target S an ni theiang a ti. Russian thupuangtu Major General Igor Konashenkov chuan US NATO ralthuam phurh luhna ber Poland ramri hnaia railway station te bei ani a ti. Nizana Lviv Cherkasy Dnipro khawpuia railway station leh rail kawng leh lei bridge hmun thenkhat chu Russia hian ballistic missile in a lo kap che nual a, thi leh hliam sawi an awm rih lo. President Zelensky chuan an thil ti sual war crime man chu an hmu anga dan angin rawng taka indo na muala an chet dan te nen rorel sak an la ni ang a ti.